April ni 12, 2026 a ni a. Pu Si Ngunlian chunga Lawngtlai West mla chuan tunkar chhung khan a bial khaw thenkhat a tlawh a. Zochachhuah Primary School tlawhin an school dinhmun te a enfiah a. Headmaster Moses Lalvenpuia leh a thawhpuiten lo dawng sawngin an mamawh te bialtu mla hnenah hian an thlen a. Zochachhuah Primary School-ah hian zirlai naupangte Midday meal chhumna leh eirawngbawlna tur choka an neih loh vangin bialtu MLA-in choka sakna turin cheng sing sarih a pe. Pu Si Ngulianchunga chuan Tuichawngtlang khawtlangin an din Tuichawngtlang Middle School Private-a zirtirtu lawmman leh school enkawlna turin cheng nuaih hnih kum tin a pe dawn a. Hei hi sorkarin a enkawl hma chu pek tura ruahman a ni. Lawngtlai West bialtu mla chuan ka bial hi zirnaah kan hmu fual em avangin zirna in hma a sawn theihna turin theihtawp ka chhuah zel dawn a ni, a ti. Pu Si Ngunlianchunga chuan a bial chhunga sorkarin Health Clinic Centre tur a sak dan chu pawi a tih thu a sawi a. Khawtlang tana hman tlak loha mipui pawisa hetiang taka hman ral a ni hi a zahthlak hle a ni, a ti. Heng Health Clinic Centre sak te hi a dung fit 10 avang fit riat a ni a, mipui ten a takin an chhawr tangkai lo niin Lawngtlai West mla chuan sawiin sum siam nana hman a ang hle a ni, a ti. Pu Si Ngunlianchunga hian ni thum chhung a bial a fannaah zpm leh mnf party atangin voter 498 Congress party-ah a lawm lut tih kan thudawnna chuan a sawi.